Tunah West One bialtu Pu TBC Lalvenchhunga in sawm ang. Pu Deputy Speaker, vawiinah The Mizoram Liquor Prohibition Amendment Bill 2025 sawi thei tura hun min pek avangin lawmthu ka sawi a. Vawiina kan ngaihthlak tawh chin atanga langa chu a Prohibition Amendment Bill ai mah khan zu zawrhna tur emaw tih tlatna rilru nena mipui kaihhruai kan tum tih a lang a. Chutiang karah chuan rilru hrisel tak nen ngaihtuahna zau tak puiin vei lama thu te pawhin ngaihdan pawmna awm tak tak pawh an rawn chhawp chhuak bawk a. Amaherawh chu zu hi enge ni tih a han inhrilhfiah siak a, enge ni wine hi zu a ni a ni lo han tih deuh bawl bawl ang chi te khang te han ngaihthlak kha chuan kan thut hmun a zirin kan ngaihdan a dang thin tih chu a lang chiang hle in ka hria a. A hmasa in vawiin nia he The Mizoram Liquor Prohibition Amendment Bill 2025 hi a nihna ang anga pass pui turin ka thlawh thu ka han sawi hmasa duh a. A bill body a te engkim an rawn sawi lang tawh a Pu Deputy Speaker, kha lamah khan kal vak ka tum lo a, amaherawh chu Political game kan khelna lai bera hi vawinia chuan sawi ka duh a. Mizote hnam dawi zep tak mai kan ni a, kan hruaitute pawhin kha i vei lam atang te pawhin kha ding lam leh vei lam pawh kan hre hrang hlei thei lo a, vawiin phei chu kan tang ul deuh nge ni an rawn sawi tawh a. Heng eng nge ni kan dawi zep zia te tlan chhe chunga bil put luh tih te kha ka lo hria a, mak hi ka ti ang reng khawp mai. Mahni ngaihdan sawi ngam lo patling kan lo tam zia hi mak ka ti thin a. He bill ai chuan a kaihhnawih kan buaipui laia kha vawinia hian rawn din chhuahpui ka duh a. Zoram thalai tam tak vawinia helai hmuna hau zawng tak hnuaia i kaihhruaina kan sawi hona ngaithla mek an awm ang tih pawh ka ring a. Chung mitena vawinia ram rorel tura kan thlan chhuah te hian an ngaihdan dik tak hi an pu ngam che em tih hi an lo thlir atan ka awt em em mai a. Kan ngaihdan ai maiin Kohhran ngaihdan te, NGO ngaihdan te, pawl ngaihdan te, khawi lai emaw ngaihdan te, Bible behchhan tein rorelna tiangah kan han pu lut ta hlawm a. Mihring ve reng ruangah chuan ngaihdan kan nei vekin ka han ring a. Vawinia kan bil put luh phena thil awm kan sawi lan phet laia te kha hrang deuh taka han sawi ka han duh ni. Vawinia zu that lohna te, zu dik lohna te kan sawi rual hian sawi hreawm tak a ni a, a sawi lo tur tak te pawh ka ni maithei a. Sipai bang ka nia, kuata nei ka nia, an khap emaw khap lo emaw i duila in thei ka nia, la thei ka nia, kan in lo a ni. Chutiang bawkin chhungkaw tam tak harsatna hi tawk ve tawh ka ni a, ka ute pahnih hi zu vangin an boral tawh a, tunah pakhat kan la buaipui bawk a, mahni inchhung ngeia buaina tawk a zan tei var vawi tam kan awmna thin hi zu vang hian kan hmu ve tawh thin. Khawvel ram dang dang kan kal a. Kan hmuh dana ka hriata chu milem awm hlang kan ni tih hi ni. A duh loin kan in lo. Eden huan lai taka theipuia kha a laksawn sak lo Pathianin. Duhthlanna thianghlim min pe a, hemi va in control sak phet tumna rilru kan nei hi a farisai a ni. A tak ram hi kan face ngam a ngai dawn i Zoram thalaite hian. Vawinia Kohhran hruaitu nu leh pa zu ka duh lo tia au a te hi ngaihtuah mah teh u. Zu khapna rama fate lehkha zirtir duh lo, zu khapna rama mahni fate hnathawh tir phal lo. Covid a nih khan kan hria tiraw, thalai sing chuang zu zalenna ramah kan thawn chhuak a nih kha mahni fate. Mahse kan ramah chuan kan phal sak miah lo. Zu tha emaw, zu chhia emaw lam kha ka sawi lo a, khawvel hian pen ken nih phung a nei a, chu a nih phunga chu nun ho zirtirna tura kan awmna kawngah hian pulpit tlanga kan thusawi leh khawilai veng kilkara thil lawmna hmunah te, politics a kan campaign na hmunah te, inthlan ni ah te, result puan ni ah te kan chet duh dan erawh chu a dang hlak vek a ni. Milem awmkhawm kan ni. Chu chu vawiin thalai lo ngaithla te an lo hria se ka duh a ni. Rorelna hi taka kalpui turin nge min duh a, heng danawm sa reng tlem siam danglam a han nih tak avanga a chhe thei ang ber han inchhuah te, Bible chang hmang ten kan han inkhak ang fawk fawk a. Bible chang hi ka sawi ngai lem lo va, ka tih ngai loh thil a ni a, zu chungchang tiang chi phei chu ka sawi ngai lem lo va. Amaherawhchu vawiina kan sawina hrang hrang atanga ka ngaihtuahna a lang ta chu vawiini a rawn kal khawm te kan van dawi zep em em ve tih lai hi a ni. Engatinge nihna anga kan lan ngam loh? Mizoramin State Health Care Society a pe a, sorkar tih tur chu a khua leh tuite enkawl a ni a, eizawnna dap sak a ni a, hnathawh tur zawn sak a ni a. Chutiang a nih lai chuan an hriselna enkawl te zirna tha pek te a ni. Chumi zirna tha pe tur chuan enge kan tih? Vawinia State Health Care ah te Government Medical Reimbursement Bill te hi en mah teh u, Medical Cases Top Three ah Alcohol Dependency Syndrome a tel a ni. Vawinia sorkar hnathawk mek kan rin em em te zingah hian zu buaina avanga mi 700 chuang kumin chhung khan enkawl an awm a ni. Private hospital ah ringawt. Public hospital, sorkar hospital ah nen phei chuan sorkar hianin a nuai mak ta duai eng emaw zat kan seng a ni. Chu chu khap rengna hnuai a ni. Thil nihna hi kan tawng ngam miah lo va, a tak ram hi ngah nge kan hmachhawn ngam miah lo tih hi vawiin hian ka sawi tlang duh a. Thil control, restrict, a nihna tur o anga hmabak ata hrem ngam sorkar hi ni lo mi kan mamawh tawh zawk. Engatinge a chheh velah kan invuak kual kan invuak kual a, chumi chuan ngaihdan a nei anga mahni ngaihdan pawh sawi ngam loh khawpin politics kan khel tawh a ni. Kohhran pawi ka sawi palh angem, chumi pawl pawi chu ka sawi palh angem tih hlir mai ngaihtuahna kan hmang a. Pindan chhungrilah kan ru lut a, a zum an to thli thei deuh vek kan ni vawinia hian. Sorkar thil tih pawimawh awm khawmna a ni se man to ber ber an rawn chhawp thei vek. Vawiin chauh a ni lo a nia. Khawi hmunah pawh thil nih phung dik tak a ni chu chu. Amara chu a lang a mawi a lan kan tum avangin zu kha sual ta ngawih ngawih ah kan zu chhuah a. Vawinia thang thar te hunah kan tuh mek a hi thlir mah ro. Vawinia sorkar sikul a fate zirtir duh pawh kan awm tawh lo va. A thei fa leh vawinia zu haw ber ber te hian vairam zu zalenna a vek fate kan dah a ni. A sing tel lehkha zirin kan dah a, mahse kha kha enga tinge kan kan mit hmuh phak tawh lova zu zalen bawk engkim zalen bawk nah khan engvai nge lehkha zir tura puitling tura kan dah ngam lui si. Lemchanna khawvel a ni tih sawi a awm thin a, amaherawhchu keimahni hi chuan i bansan ang u. Hetiang hmanga inchirh thehna kan neih chin te hi ching lo ang u. Zial zumi kan awm, natna avanga harsatna tam tak tuar kan awm, hriselna nghawng lian tak tak nei kan awm. Amaherawhchu khawvel pian ken til hi khap theih loh tam tak a awm. Chung nena nunpui leh chen ho kan zir ngam loh chhung chuan keimahni leh keimahni hi misualah kan inchhuang a, dan bawhchhia kan insiam tam tawlh tawlh anga a dera nun chan hi kan zir hnem tawlh tawlh dawn tih hi ka hmuh dan a ni a. Vawiina kan sawi zawng zawngah khan a bil a kha chu ve lek chauhin ni kan sawi ni. A phen a mi vek a ni kan sawi ni. Kan rilruin a hmuh tlang reng. Tlang taka kan sawi duh miah loh. Heti zawnga ka sawi hian kohhranin min ei deuh ang, heti zawnga awm hian kan vengah kan upa ten min hmuh dan a dang deuh ang tih vel mai mai a ni. Kan rilru zawng zawng hian do nihna chu chhun zanin ruihhlo ngai te hi kan vahpui ang a, an ruihlohna tur leh an eizawnna tur hi kan vahpui ang a, kan ei ru hek lo ang. Vawiin rorelna tlanga thu tih nen engvai nge kan ei ruk? An chanai engvai nge kan ei ruk thin? An hnehna thlen phak loh avangin anni chuan an phak tawk eizawn an dap mai a ni. Chu mite eizawnna dap sak leh zia chu khap sak kan la tum tihna em ni? Hei zawka hi ni, he ram hianin kalphung thar a mamawh, thlir dan thar a mamawh tawh, ngaihdan thar a mamawh tawh. Thangthar te hian beisei ram kan nei ve. Hna kan han thawk tak tak anga phai ramah hna an thawk 24/7 inrin hi chawlhni an awl ve nia chuan bar a thut luh te an duh ve. Khang mite ka sual in ti ngai em? Kum 15 zet kan awm ve chhuin kan hmu hnem lutuk. Mahse rui pawh hi vawi khat pawh kan hmu ngai hleinem. Mahni ngei a inchan taila chawlhni inkhawm banah bar ah kan lut a kan thu lut a kan thu ve reng. EPL kan en a zan dar khatah kan beng chheina chhen theihna awm chhun a ni. Kan inchuang hleinem duh loh chuan. Vawiin Mizoram chhunga intheihna permit nei reng hian vawi khat pawh kan la lak chhuah loh che ni enge? Thangthar te moral a hi a siam tha tur chuan vawiin helai hmuna rorelna thu te hian keimahni moral a hi kan siam that hmasak a ngai a ni. Midang tana rorel tu ni lovin keimahni tan ro kan rel tel tih hi kan ngaihtuah takzet a ngai tawh a. Khawvelah sual leh tha hi insual reng dawn. Chumi laka fihlim tura inzirtir thei tur chuan vawiin ram hruaitu thukhawm te hian Rethei leh harsa zawk ten chanvo an chan ve theihna tura mahni inphat a, an ei ai ei lo ngam a, mi dik lo te hrem ngam a, dan bawhchhia te zel a khung ngam kan nih hunah chauh. he ram hian vanram a kai ang. A bak te chu eng ang pawn sawi mai la vanram ah hian tumah hian kai ka ring vak bik chuang lo. A tawngah hi chu kan ngam huai. Pulpit ah pawh huai tak takin an sawi a, a va sawi tha em kan ti. Mahse political platform ah chuan kan ngam ve lo reng reng. Pulpit tlang atangin kan politician te tawp zia, sorkar hnathawk tawp zia min kawh muak. Vawiina sorkar, vawiina politician te nge chu chu kan sawi let ve ngam dawn lo em ni? He ram hi kan siam tha duh nih chuan helai politics circle hi vote kan hmuh nei tu te nge ni tih kan hriat a ngai. Chung mite chuan min pawm a nih si chuan engvai nge kan rorelna hi in pawm lo ang. Pathian duhdan chu hausa leh rethei inkar tih zimah nuamsa taka kan chenza ho hi a ni. Chumi ti tura economic prosperity te, harsa leh nuam zawka danglam te, nuamsa kan chen ho theihna tur te, kan inpui tawn theihna tur te, chumi atana dan siamtu tur tena khawvel thil leh kohhran thil kan kaihkawpna fo ah hian kan thliar hran ngam a hun tawh viau in ka hria. Pu Deputy Speaker, sawi tur a la tam awm e, amaherawhchu hun ka bawh pel lo vang a, vawinia The Mizoram Total The Mizoram Legal Prohibition Amendment Bill 2025 he House a lo lut a hi ka rilru takin ka thlawp tih ka han sawi nawn leh a ni e, ka lawm e.